Sam som pariat na olalpa ka chak na ka hmangai che lalpa chu ka lung pui le ka kul pui le mi chan him tu ani ka pathian ka lung pui het tak ani a ama chuan rin na ka ngatang ka pho le ka chan dam na ki le ka kul bing sang ani faklak lalpa chu ka kowanga chuti chuan mido tu te laka chan damin ka omang thina hrui hrual te chuan mizema pathian ngai sak lo na tuilian te chuan mi ti hlawa seol hrui hrual te chuan mi phuar vela thina thang te chuan mi oka kamang anin lalpa chu ka ko thina ka pathian ka au thin ani chuan abiak ina tang chuan ka o a hria a amma ka au thom chu abenga alut ta a chu vele lei hi ang hinga a khur ta a athin ura wangin tlang te po chu anga chante lamin a khurin anging ta a anara tang chuan mei khu a chhotang nguta aka chuak mei chuan a kang ta hlua a chu chuan mei hol po ati al ta dura ani chuan van te po ati kuna a chuk ta a ke hnuai te chuan thim cha mu phi alo oma cherup chunga a chuanga a thlok ta a ani thithla te chuan a thlok ta thuaka thim hi bi ruk na hmuna ama hual vel na buk te a asiama tuya thimna wana chhum cha mup te chu ama en awang chuan a chhum cha mup te chu akhianga rial te le mailing te atata dura lalpa chu wana te khian ari dur boka chungnung bera chuan a o a chua rial te le mailing te atlata dura tin athal te chu kap chuaka anni ho chu ti dara ani kol te a phet tir zoi renga ati buai ta nuai hloma chu vele olalpa izil hawa wanga inhnara thochuakin a chem vak awang chuan tuiluan te chu alo langa leilung nga chan te chu ti lanin aomta ani chuan chunglama tangin aron bana michela tuitam takata mi hnuk chuaka mido tu chak tak laka chuan mi chan hima mi hotu te laka po ke tan chuan an chak lutuk si a anni chuan ka wan duai ni chuan mi beya nima sela lalpa chu karin pui berani ani chuan hun thol taka mi hruai chuaka ka chunga aloma wangin mi lo chan him ta ni lalpa chuan ka felji ang ngein ka chunga ati a ka kutte athiang him ji ang ngein mi rulani lalpa kong te chu ka zoa ka pathian hena ta sual takin ka kalbo ngai silova aro rel na zong chu ka ma a om thina a thurwa te chu ka pai ngai silova ama laka chuan soisel bo ka ni boka ka kholo na ta ka in thiar filim thin chu wangin lalpa chuan ka felji ang zelin milo rul ta a ka kutte amit muwa thiang him jiang zelin mi khongai thei tak laka chuan khongai thei takin in tilanganga mi thafam kim laka chuan thafam kimin in tilanganga mi thiang lim laka chuan thiang limin in tilanganga tin mi lulul laka chuan lululin in tilangang shom tuar mi te chu I chandam don si a mit chapo te ro chu I titlomang nangin ka khonwar hi mi hal sak don si a lalpa ka pathian chuan ka thim na hi ati engang nangma tranpuin ral ka bo si a ka pathian tranpui bokin kulbang ka zuan khumani pathian zong akong chu athafam kima lalpa thu chu fia ani to amma arin na ngat zong te tan chuan ani chu pho ani lalpa lo chu tunge pathian omni kan pathian lo chu tunge lungpui omni chakna ka tayam hreng tu le ka kong ti thafam kim tu pathian chu ani chuan ka ke hi zuk pui ke angin a siama ka mun sang taka te mi om tir thina ka kut te hi ral kap turin azir tir thina chuti chuan ka ban te hian dar thalngul akwai zo hiala nangin I chandam na pho chu mi pe buka I kut ding lamin mi kaya in ngai tlom na in mi siam lian ta kan hnuaya ka ke pen na chu I ti zawa ti chuan ka ke te hi atleng lo mi do tu te chu ka u manga ka phak mayang
ti borala an malo chuan ka hoi kir to hek lowang an thole thelo na turin kasat sokanga ka ke hnuaya hian an tu hlomang nangin in beina tan chuan chaknain kataya mi hreng si a miron beitu te chu ka hnuaya itu dolta mi hotu te chu ka ti boral theina turin nangin mi do tu te chu minu chonin yom tir ta boka an ni chuan awa nima sela chandam tu tur tu ma anum lova lalpa nge chuan awa nima sela achang silo chu vele vai vit thi chem lenang main ka wasom depa kotlai chir diak ang mai hian ka pai chuak ta a nangin mi te in sualna laka te chuan mi chan hima nam tin lua mi siama ka hriat ngai lo mi te chuan ka rongan bol to ang ka chan chin an hriat vele ka thu an zomanga mi khwal te chu ka hnena anin tulu tang mi khwal te chu an zamanga an kul binga ta te chu khur chungin an lo chuakang lalpa chu nung renge kalung pui chu fakin om sela mi chandam tu pathian chu choi moin om ro se phuba mila sak tu le mitin kan huwa tu dol tu pathian ngei chu ani chuan mi do tu telaka mi chan chuaka ani nangin mi beitu te chunglama chuan mi choi kanga minun rong laka ta chu mi chan him thin chu wangin olalpa nam tin zinga chuan lom thu ka hrilang chia imhing fakin ka zai bukang ani chuan chandam na ro pui tak alal siam hne na pethina a hriak thia chunga davida le thla te chung nge a chuan kum khuain angil nei zialan tirang